ole chik taka han ngei to wang puin he khovela nung chatam tak zinga hian kan ti hlum to hnuron nung le thei hi anom ring to thin rengem acha na chu ateu lo mai kan tha to berte chuan engtin nge anlo nunga min ti na thei ngu tangle ti hi ne thewang chu ti ru nima sila mak angreng khop mai he khovela nung chatam tak kan vela cheng chen khat te ngei po hi kan ti hlum to emo kan ti hnuwa nun na lo la nei reng mai hian lo omnuk thina tung nung chamak tak inga mo zong taka chi bai umru riau te chu kan thlir hole cher mai don ani pakhat na chuan chukchu shim hi chu hetia kudlong han khoi ringot po hian an taksa hi bulletproof ha ang mai hian an vun he khong tha in ani rul maya mithiam ten an zir chian na chuan khovela thil nung om zong zinga nun na fiber nuclear war lo thleng po ni se adam kho chuak thei om chhun an ni an rin thu an soitlat maya maktak mahin chukchu te hi tha tumin an lu tan bung hlok po ni la kar ni zian zon chu engma har sat na nei me alavin an la nung thei tlat mai ni chu ran nung te reuh te si heti khopa tha thei lo ang mai fai an ni na chan hi mithiam te chuan soi fe in chukchu te hian mishing te nei ang thi sen chuak vak tur hian nei velawa an lu kan kwai bung hlokani poin an thi sen hitlem te chaw chuaka chubaka an pem omna lai reng hi ol sam taka ama phuile mai thina wang hian an lu kan thwai bung hlokani poin an pem chu ama adam chop chil ngal thin mai baka an lu chaw hi thok nan an dok mang reng lo alo ni a an taksa hian kotero te spirituals an ti mai chu om wangin an lu thwai bung hlok po ni la chu an taksa kotero te mang chuan thok an la char thei lo ni hewang hian chukchu kan hmu rengin kan that du ni po in an taksa peng thwai bun mok khan omzia nei lova an thi ngei theinan an taksa pum ara perwa ka ngai tinani chu ti ni lo chuan an taksa hiam lo nei po ni se reilo te chungin a hil zung sia I that to ni shat kha a hnu reilo te ya I chu me da that kha lo bom le thei ta ni anina chuan khwai te chu chukchu anga nun na fai tak kha ani velem lawa nima sela boy thak tak mayin hetia kan tha to hnu po hian ngam ta ka khoi zui mai chi ani chuang tlat lo a chan chu a venom mizavin azang kan ti mai angkha an thi ve mai lawa hetia an thi to ni ishata an taksa I khoi khan an taksa organ pakhat venom delivery system te khan ron she chatin khwai rei tak thi to po ni se na takin an la zuk thei cha hewang hian khwai shim hi chu thi to po ni se kudlonga khoi mai chi an ni lo top ti na ni chu engpo ni se khwai te hi chu an zuk na vew ma se an zu hi mishing te tan hian makzo khopin alo tangkai em maya khoi zui sulfadazine le na chopolin hiam le kang dam doi ta na thalia tun ma poin khovel ram changkang berber te pon pem le hliam dam doi tan hian an lo mang na sa thin lia engma chopol lo a khoi zu pia ringot po hi hiam le pem tharlam kan nei chuan thil dang engma kan hnoi ma in noi wat zel tur kan pema bacteria atha zung theiwang le natural taka ati dam zung thina wangin anwa sir awm chun zom ngai lo ni in khwai zir chiang tu bithiam tak te chuan soitlat maya emi ba ka hian mak angreng tak mayin khoi zuwa hian flavonoids le antioxidants atam wangin kan taksa cancer nat na le lungdan na la tur te kha alo do ve thei tlat maya hewang hian thil thum ngai na wak lo mi tan po khoi zu na hi su ai shim alo tha tia chiang hle ome pathum na chuan ar teng te hi chu an lu kan tan to na hi chuan an thimai to tura kan lo ngai mai thina nima sila chu tiang chuan an lo ni vek thlat lo mai khovel mun sang ar lu an tan chum nima sila rei tak chung dam kho chuak ta si hi soitur an lom tanwal maya kumsang kha zakwa somli panga a arpui Mike the headless chicken anti pokha alu tan chum sakani hnuin thasom pariat chungzet alodam kho chuak to ani kha hetiang ani wang hian arte hi annun na fai hle ti ashata zirchang to mithiam te chuan an shel fia danin arte hian thluak nei ma se an taksa chet vel na hi chuan
an thluak hi aron in hnam noi ve lo shim shema he wang hian an lu hi tan chum mok po ni la i tan chum na point azirin an spinal cord le nervous system ten thatakin an hna an la tho chun zom thei tlata he wang hian an lu i tan bun saka i that to ni shat nuwa khan i von na khan thla chala nang ai rangin ala tan kwal zak zak thei mai thei tina ni chu doi zeb deuh tan phei chuan den ve fo fo khopang le palina chuan octopus na hi chu heti han en reng po hian kutam tak nei an ni wang hian an nun na hi a fei mel bik reu shim shima an landan ang cha hian thi po an lo thi har ngang mai an kut zong zong hi tan chum vek po ni la an central nervous system a thi ve miau lo wangin dam shisel takin an la chun zom thei tlat maya he wang hian octopus iti hlum do ni chuan an luwa chem tia vi zot angai ve thung tina ni chu nima sila octopus chen khatero an tak sa peng sang tan chum vek nuwa le an lu sa som vek nuwa po dam chapa ngai ang mai in rei tak chung an la tal ngat thei tlat thung mai ni palina chuan rule te hi an lui tan chum sak nu i that nge ni in sha to nuwa hian an la chuklum thei che ni ti hi i lo she to thin rengem mishing po kan lu ber an tan chum nu chuan choble chilin kan thingal mai thina nima sela maktak mayin rule teng te hi chu an lu tan chum sak makin phum bo dei mai la an ro vek te ni lo chuan la chuak leila an hmau mang hian mi an la chuklum thei tlat mai tina ni chu tu wangin rule tu nei chi reng chu kan thada ni poin kudlo nga keng lol chi ani lo na sa tina ni chu engpo ni se Mizoram hian rule chi sang moi le dang dai tak an mu chuak ve nual to a tung zinga khovel pum hwa po alang phawa mai kan zoram chung ngai an mu chuak khai dong mu ve to em khovel pum hwa pa hian rulu pani nei hi species zan hi som ni pakhat lai chin chia an ni ve to a amero chu heng rulu pani nei khovel mun sang an mu chwa zinga hian Mizoram kan mu chwa ve rul to ha hi Lisa lo tel ve mi lo maya kharul to ha danglam tak kha rulu pani nei ani mai lawa pian phung mak danglam tak nei nungjang ru koi scoliosis alo ni le zela chumi wang chuan adul hnoi phul hip 13 to 26 le 28 37 te chu alo in zom tlat maya hi wang hian hetiang hi record danglam takani a India rampum huwa pa rulu pani nei hi somli pakhat che shat alani a tunami hi somli pani nani hemi chungchang hi International Reptiles Conservation Foundation St. Jose, California, US a zuk report in reptiles le amphibians isu thar bera min lo pompuin an jiko thar tan min lo ti chwa sakta aloni a heng rulu pani nei te hi thluak pani nei ani wangin real ru pani nei ani a an chuan a fum tlang puya chuwang ram hnuaya an hmel ma tilaka an him lo hlia dampo andam rei ve me ngai lo ni in mithiam te chuan an soi bokani ole atobera chuan Mizoram furniture siam chin zong zinga thingchang tha nget ve mai ngai lo siam chin tu sai lo te kut chuak hi tha ka ti ema kalo ko mu ve lo kang chewo an ma ni hian showroom nei lo ma se heng furniture chi sang hi an ma ni kut chuak vek ni in Aizole district sang furniture zwa thin te wholesale pe chong tu an lo ni reng maya omza ta ka chuan belbom thutheng le dokan le dang sang showroom vel sing thum man vel de an zor thin kha ani chuan sing khat sang sari changa ding ni vel chawin an pe chong thin ani chu tung ko har sa ve thin ta ka zoi muang ma son ve bek bekin thing chang tha nget ve mai ngai lo an man thina wang hian an rin omna chu mi ten sha in tuna chuan Mizoram furniture wholesale pe chuak nem ber pol an lo ni ta der maya hetiang khoba bel chian dol le furniture dor sang te khar chon na mun puina na chu midang ai chon tlom don ti a sha jeng renga aman ero midang red an ti chat sak duai theiwangin karon soilang tel kher lawanga adu chuan phone number karon tarlana hianemo Instagram lama in lova contact mai don ya o Mizoram chung na chu khoi district po an deliver theivek boke inin chirmia lawang ti ka sha chiana wanga rontar langam ka ni o engpo ni se azwar to nu hi afelin mitsia jingsia e ama chop chopa lain tum mayang ti ero a hlo omang reng khop mai